than tlang la si le pasal tha ai niara then riat na ai thuran soilu ta in siam rem le a en reng lai chuan a hnung lama tang tuklo kholal fapa sang bera chuan ai thura tukuma silaya tinin ichehlek ani chuan ilubur hi ka thlo darang naute u in siam lek ro le thinglam tlangwal doi zek biru te kha lo chuak vek ro in ron chuak lo ani chuan in pasal tha ai thura hi nungdamin in mule to ngai lowang ti in a awa zo khua wal rual a ko yangila soilu ta thu zom thin ho velo mi za tha vel chuan thinglam tlangwal ron chuak te chu silain an lo tin thapa ai thura chuan sangber iche fu don lo ania hun inei la hian tlan ho vatro ativot rea sangber chuan ngoi ro i tong le chuan i tong nu hnung ber ani to ang ti in avo khur khur mai soilu ta po local na in ai thura aron chir let ngal tola thinglam pasal tha tele wal rual ten thakin hiata an che thlek pon soilu ta nau te chuan silaya tinin an win thapa ka ngal dop an tum zel mai si tlangwal pakhat phei chu sangber chuan akap thal topa ai niara chu ameng tur khaya rang em hian leya alum tola adin rual chuan sangber ngonga achema chuk tu in cheto su sangber shok hi ka zai ngal ani mai ativin ngal thaka ache dran em awang chuan atu tema chuan che tan tho man thai lo ani soilu ta chuan idu le sangbera shok chu zaila ti nia ani pakhat wanga kan vaya nun chan kan du velowe khonge keima hian kan sat lo lo te ang tin achem siam zat chuan sangbera chu avei ngal fuwa a ai niara chuan anung lama potsonin atluk pui thel nge a soilu ta mang ang beidong thin thok bok poisak nei silo chuan ai niara le sangbera chu sa hlum nge tumin achuk sa le ta vuaya ai thuran achema lo khak zovin soilu ta chu anek per lopa soilu man ta to moi hoya kale in sum ram rama i erle i tha du ber chu keima ai thura kani kha heta hi ka ome lo kalla mi veita che ati zom hal zata soilu ta chuan te reng mai naute u ibayang ule ati tuara zo khua wal rual soilu ta naute bi mi zarwal vel chuan silaya thinglam walte kapin an silai an the thla a chem tum nen an bo ngal ruaka thinglam wal rual te po in ring sa ringa nema se zo khua wal rual te silai mu big bo san man ero an tam fa ran big lo le mi som nga tha zet chu an tlungal thora an ron pom chil ngal mai awang chuan silai man na hun an nei vele talo chem thorin an lo bei let ve ngala thing semual chu in bei thom patling na tuar che ri rong te mani ming le pa te ming chal lo ri te mani kholal ming chal lo ri te in ari noya ai niara le sal thianga chu in bei na muala an voi khatel na ni ma se an duai lo dun kher mai voi tam in bei na muala tlalut to ang hrimin an che zain an ma chu ako puaka zo khua wal rolte an hekelu heu kher mai ai thura le kap zama ai hranga te po an zengai chu in zo khua wal rolte suat tu ni oma moi hian zo khua wal rolte chu an thal topa zo khua pasal tha soilu tale sangber po thinglam wal te laka chuan an chene bi khau lo mai ai niar chuan lalfa pa sangber chu ma chon nge tumin apan phei zela sangber pon alo thiam ve ngal maya wal rual te pui na nen harsalo taka ai niar chu da that thei mai a in ring ni nge tur ane abul naya tlangwal panga te chu hui khomin ai niar ma chon zong chuan ma an ron su ve ta karlawa anin tong tarenga ai niar chuan
zo khuwa tlangwal panga ron bei ron tu te in kara chuan rang lutuka in zep lutin akun niam deta adul zona achem chu avei vir ngal fura chumi zo chia chuan rang em in an ngal zona a han vei vir le ngal zat zong tlangwal pahnih chu duldomin an tlukhur ngal zoi zoya midang pathum te pon an ngal bunga tanga thisen chuak khupin an khur zoi zoi boka sang ber chuan chu tiang em a cherang le in sual thiam thuak fim chu ala mungai lo ani nge yang che thole na chang po hreloin adingka hawa ai niar chuan mi doi zep do he pa khatia ding zum reng lo khan mi han bei ta che ativin tuara sang ber chuan athanei zong zong som khomin athei to parangin ai niar chu aron sat ve ngala ai niar chuan rang zet hian sang ber chem chu lobum zovin sang ber ngonga tak chuan a chem avei tlang zoka sang ber chu ading khur char chara alu chu atahang tanola zo khuwa pasal tha soilu ta chu a au tuara zo khuwa wal rol ta chu anin nuk dok ngal veka tuklo kholal fapa lubunga tureng an mu chuan in zasari khuwa tuklo lal thang chinan a hria thun chuan thinglam khuwa an ron be ngei don ti an ring thiam ngal veka chu thil thleng chu pasal tha soilu ta du thu sa ngei kha ani a hlim rukher mai soilu ta chuan naute u voin nia tan chuan atok ri e ti in an thian te ruang po ngai sak man lo lekin an tlan ho ngal vata ai hrang ale tlangwal thing khat te chuan zuian tuma ma se pasal tha ai thur chuan lo khapin an thian te ruang seng hoya khu a kirvat turin a hril ta zoka thi le liam anin chiar chuan thinglam wal rual som sari zet an lo in chan mana zo khuwa lampo mi som riat vel zet chu anin chan ve tho mai khuwa an thlen chuan lal rang chuana ina ai thura hril angin pasal tha te chu an lut khom ngala wal rul te po lal tuala chuan lal thu ngai changin an ding thapa pasal tha ai thura chuan lal le upa ho ma a chuan thil thlen dan zong zong mai nei lovin a soi zar zara atopa chuan lalpa ai niar chuan thil thleng theile poitur don phalovin sang beralu alata ane tuna chuan thinglam chu leido nei khuwa ni maba kan ni ta a keini u nau thil ti awanga thinglamin leido kan nei ai chuan an du'a an ti atan kanin lan zok mayenge atia lal rang chuan chuan avai bel ase ke rapa soilu ta chu alu in laman lawamo chu tianga miten om chu ani kaloring ngai lo sin le ai niara chuan ati thatak zete nang ni u nau in om lovin thinglam hi thing chau ani anga lam tur kan om nang le adu chuan mi han be don sela kan tang ral rei me tur la ani ai thur heng zong zong hi in u nau wang nilawa sang berale soilu ta su sual wang ani e ngai thatak khan han om ro u atia upadang te po chuan an lo ni e ve cleara upa lian shima thinglam thuak bur ber chuan lalpa sang bera thi thuin tuklo athlen ni chu leido nei khuwa kan ni ani ve ngal dona in rem na sowi kan tan pui thei don lo ani chuan in ven na lam tal kan lo in pu cha lok anga in ka va hre em alo ti vele chuara rang suana chuan ani take engtin nge in ven dan tu chu kan ruam manang le han tilia upa tlang ruma lo tong ve vatin lalpa sale aral laka kan in nga na chu pasal thate an ni a tun tuma po hian pasal thate kan rin chan ber tur an ni a an ni hian tha an ti angin ro rel se nge mo sual tam pui chuang ang le atia rang chuan po chuan ani take upa pasal tha ai thura po a oma kap zamale ai rang ate valupa sai chung ate
val upa sai tluang tenen tha an tiangin ral ven dan tur chu lo boi pui mai ro si o atia upa te po chuan tha an ti tlang veka zo khuwa pasal tha soilu ta ten zo khuwa an thlen chuan khuwa avar war to a lal thang mangat tuala chuan an ding thapa lal thang manga chuan vin zat hian soilut tlangwal ron hong ma sa te khan idot phu achok wanga thinglam tenen boina nei ni omin an soi chia adik rengem ati tuara lalpa dot ka soi love mi doi zep chun khama khan tlangwal te a fui kholowane kan tlemin min tam ne si a itupa sang berapo kan san thei talawa thinglam pasal tha ai thura naw ai nira chem laka awan duaita ane anti chia chu thangbang chu ameng sen ngal rama katupalu an la amo ka khoper karam pek chop thinglam chuan lom thu soinan katupalu an la amo lo ngai takro se thinglam chu mai wapa ka chantir nge yang tlangwal te u thinglam run turin in buat sei ro ule naktuk zanri ai khama kan chuak nga lang pasal tha tele wal upa te ka upa te nen khan ral kan rel ngal bokang ti in thu to pasiam ngal rup mai ral beidan tur an rel fe nu chuan soilu ta chuan lalpa tuklo lalfapa sangber kan san thu hi pasal tha chal hirale tlangwal then khatin tuklo kholam chu lowa hril vat se ankal nu a ral rel chu tran sau ila engemo ingai dan le me nei zathian a han ti a thang manga po chuan lo khathiam vatin nitake salhlir tlangwal te I ho khom lo chuan lal thang si na thin ur an nep zo longe tlangwal panga vel hruaila kal ngal wang tamai ula a tha ange ati ve ngala salhlir po chuan thil om dan khathiam ve vekin tuklo kholama kal chu atan thazok don riau hian a ria a lalin chu a chua san ngal nala chalhira chua nu chuan soiluta loading chuak le a lalpa thinglam hian khuwa an lo thlang thiam hle maya an khuwa bei tur chuan thing semual pal tlang ngei angaya thing semuala bok son ralven buk anda karinga film khuru patopa kan film khuru angayang ma se thing semual hi zawve thokata kan le hual anga thing semual le lam atang lu kan tum don nia ti in ruap manna an siama lalle upate wal upate chuan tha an titlang kher mai khothen om u naw ang taka om thin te chu chapo na awang le dot thu awangin in do turin anin bua sei tarup mai nunna engzat tak hin chanang mo pasal tha engzat tak ring chuak ang mo limna ai chana thlen tu in do bul lan chan don ta thinglam pasal tha pathum tele wal upa pali te chuan zolbu ka thinglam ralven dan tur soi hoin an thu thapa an zinga phanchangber ai thura chuan heti kan ni taksia chuan a chu na in mi ur thuta ani a thei top kan chua ve angai don ani thing semual ron pal tlang lo chuan tu man thinglam anon lut don lova ma se thing semual khu azau ruriawa ralven na mun tan chuan azau lulai deuh ane chuwangin thing semual pela ruama khuan anti donila du angin khuwa kan po wat thei don silawa thillo boi thlak le mai thing semual thlen ma ruama khu chuan a ul sam deuh na in melma tem thing semual khu chan muna an siam vele lau chuan mang an thlak deuh tur ani tho boxi enge in ngai dan ni vele a han ti dap dapa valupa sai chunga chuan mongban charin angai na takpo riat a hare zo khuala chu somakal po tlinglo an sia engtik lai puwa ron lor thei an reng mai si thing semual thlen ma po chuan tan lo kho ila a thaviau tho mai long mo ati ve chat chata
pasal tha kap zama ngoi ngal po alo tong chuak ve ta keizong mel ma te che thar sat na lai bera lodan ani ka du ni ladeu ma se kan tlang walte in mong zangin an thing tho a thaboka thing semual pia lo son ven buk siamila thing semuala khuan anol puin buk khwar bok ila tlangwalte mun ni thuma in thenin ralven in sok thin ila thing semual kan pel ro chuan nu nauten du thalin lo lama an kal thei tho don boka leido wanga trampui kan pumpel pha thei don bok nen enge in ngai de ve dan le alo ti ve boka thumum zial har an ti kher mai ato pa chuan ai rang chuan kap zamarua man na chu pompuin a pompui tu tamber kap zama soyang chuan thu an ti tluta a tuk chuan ai khama chuan tlangwal te zong thing semuala ralven buk sual turin an liam hal duaka a thenin thing semual pia ruam ton tira chuan ralven na tur thangte an lo siam boka ral an lo nei pu a in hril hriat zung thei na tur te ral local te lambun na tur ruam man te an thei ang tokin pasal tha te le wal upa te kei hruina nuai a chuan an buat sei zara sukchen zeta ni aliam ma in anin pei man ta thinglam wal rul te chu an han in siara mi zani zethi an lo ni a mun thuma in thenin pasal tha pathum ten pol khat thewa hoin ralanin ven chok don ane zan ma sabera ralveng turin pasal tha ai thura polte an ni a pasal tha ai thura thachang dol turin wal upa rat ton ale wal upa sai tluang ate an omma atuk zing tang pasal tha ai hrang ale apolten nilengin ralven na an thok vele anga ai hrang a thachang dol turin wal upa sai chung ale wal upa lian thang ate an om ve thung don ani atuk zana pasal tha kap zama polten ralan veng vele anga pasal tha kap zama thachang dol turin ai nierale chal thiang ate an om ve thung don ani tin ral an lo nei chuan tlangwalten tal kuang an vu anga kuang ri hriat phak oma tal kuang dang an vole anga chutiang zelin khu a ral a nei thu an thlen vat thei don ani zanlam ral veng tur pasal tha ai thurale a ho te chu an kim thap to a thing semuala tang an ven buk takhi fing khat vela kalzet ani a thing semuala chuan anol pui omin tlangwal som rolin ven buk an nga ka ral an local pon thing semual lo a lo dang turin ruah man na an siama heng lai ram hi mual ani a ral ba ina tura an mun thlan ero thing semual lu ton tir kong ding lam le veilam mautlon pluk zeta ko pang omna akong po mautluk zeta zau fin khat vel zeta thui ani a kong chu a chho ewa thing semual chung veilam deu thinglam kho nei lama a chuaka an theile thiam ang to ka in ruaman an ni boka chulai hmuna kalte tan chuan himdama kaltlang har khopang le chulai hmun paltlang lawa thinglam lu don chuan tlang sang tak kham cheng chezet lon chu angai ani chu an chan khan pel hreta chuan ven buk an siama thabial zan ani a khuwa thiangin thing semual le a che vel ngodur khup te chu thlaeng chuan a chhun eng ruaya liang not ar khon hun om vela chuan ven buk om te chuan thoman thata a tlangwal pahnih in tir vatin thing semuala pasal tha ai thurate mi som sari zet te chu an hril thuaya ai thura le anaw te chu chan khana anom ngal thapa ven buka mi te an ven buka an la thu thap boka engma thom hria zui tur om lovin ariale tawang wang loi si ai thura chuan tlangwal pahnih bok tirin ven buk lama chuan chinchang angai ven tira rei rial lowin tlangwal pahnih te chu tholop hlop hian an ron tlan let vata a hnung zoka tlan phei chu
aron thlen dona a in sui pal hlawa atlu hol mai le ngal arak teng tung boka ai thura chuan an dan chu pa ngai lo riau hen a hre nge a aron thleng ma sa jok chu ai thura bola chuan tholop lopian khub dom mewin a thokok koka ai thura chuan tlangwal eng ti zia nge ni lau hlopa in ron tlan tak vak mai ni aral an hnai viau to em ni atinam doma tlangwal chu adang sopa mui thla ani ti chia a soi thaya a khur zoi mai le ngala ven bu kami te chu inzuk muem eng tin nge an ti in azot le ngala tlangwal bok chuan an tluvek mui thla khan ati hlumani ang engwa an shelo an khong vek ati le maya angaina an shelo tlang khero mai valupa sai chunga chuan tlangwal chu ko in tlangwal lauma ta che hei kan thap alom ral chu an hnai lo ani ang mo ithil mu chu kim sang deuin mi han hril te le engma lo tur a to lo ania ati dapa chu tlangwal chuan nichina ral nai nia kan hriat kan ron hril cheu khan mi thanem tak kal thom hi kan hria au lo uri te kan hriat wanga ralan hnai ni nge ya kan ngaya kan ron hril cheu ani kha chin sang ngai ventura kan zukal le khan kan ven buk le avel chu thim cha em mai hian alo khat veka ven buka omdu chu enge an soi hriat si lo hian an rap teng tunga thian anen hian ral an ni ringin film khur le man mo takin kan tlan lut ve ngala ma se ral ozong alo ni lo wal chu a tho hala a okhur lai de uru thian a soi zom le ta a chu thim han cha dan zia chu kan bulami te kan khoi phak ring po kan ruang am tal pon kan in mu thei lo ai mithlon an soi ang hlo ani avot bik riawa athang hurum meile ngal mun tin atang hian khoi fu tur om si lo hian min piai ron ani bere min khoi newa enge an soi hriat thei si lo hian an phun neu boka min nor le nok thin boka van na yasiamin ka thian anen hian buk pona min nor chuak hlawa kanin sa seng thei hlo ani thing phe na tang kan en zui le a ma a thim cha takha akara chuan mai al ang deuh phezeu hi kan mutela kan thian te thom are nu chuan chu thim cha deuh chuan kan lampanin aron thim le ta khupa ka hriat chian thei chu zalotuka nui ur ri kha ane kha nui ri ra phlak zia kha ka benga ri ka hriat to ala ra phlak berang ti chuan baklengin kan ron tlan ta ane ti in an thil mu chu asoya ai thura chuan ole tlangwal te o kan thiana thu soi chu iwa fi ang umiang thian te thi songa omreng kan ngai ven vat lo chuan kan thang tlom lu tuk da ange mi zui du chuan mi ron zui ula kan vaya kal kherpo angai lowe ti in ven buk lampan chuan akal ngala valupa sai tluang le hrat to na te tlangwal somthum zetin an zui boka ven buk lan theina an thlen chuan uluk takin an thli thlaya thla a ena wangin fia taka in mu har deuh ma se thil diklo o manghriat thei tok vel chuan a mu thei tho ane ven buk an nei deuh hnu chuan mi hring ruang am tia vel thim dum deuh zul hi ven buka chuan a vei ton chena ai thura chuan naute u tikhan lo om ula ka zufi ange ralani chuan ka awanga ka awri in hriat vele chang khan lama khan in kirvat donya engma lo a om lo ani chuan karon ku kurui anga miron po mai donya ti in ven buk lam chu apan ta thewa ven buk atang mautluk khat vel leka a nei to a chuan a bok rana buk chunga veiton sek chu mu chian tumin a thlek ngiala ma se a ma a mu aya chiang khan a mu thei tlat lo a en chian le deuh chuan chu ruang am chuan buk chuat chu adek lawa bo ruaka akal kwalti a
re thei ta khual kai pasal tha mi pon ala ton ngai lo ani a mak ati ve kher mai buk nuaya lu tumin a bok wak le thema buk nuaya tang chuan buk suat ke ongin abi chhole ta mit mulian em mai hian ai thura chu tham suat thula hian alo bi let ve ko mai chuni in ma se khual kai pasal tha me ero phut ai nei lovin a thil ve berin alo mulet ve ti a ria chuan tham chuan chu ke ong phokin thlama chuan a zuang kaya engemo ini a kan tha le lai mi ti buai ni ativin thaka sang tu loin are avong voga chu ruang am po chu se ei loin ading renga ai thura chuan kanaute thabarin ilo siama du tok to la mikian san ro khai atile a thok le khata chu thim ruang am chu ake dar chuaya ai thura chu a zem vel ta chiam me ai thura chuan he iwachak ruwa don lo em tin a chempui chuan avel chu avei ta buana azem tu thim chu an thlok yang duaka buk chunga a in sonta buk chu a chim mayang ti hlo om khopian a in soile ta lui mai ai thura po chu buk chuata chuan a tlo noka a thin rim mit meng a thip ta fap mai thate te in thu ka soya chu ti fakawa mi han ti chule khonge i han che tak takang miang keima pasal tha ai thura pasal tha ai hlinga fapa kaninga ye tia in rosa in buk tuala zuang chuakin buk tual nimle thing tuai te chu asam ta buana chu tianga tok fang abai nu chuan thim ruang am chu engtik line nge abo po riat lo hian are thapa ai thura chu aku kraya wal upa tele tlangwal ten buk chuata tlangwal reng de chu an boi som ngal mola an har chhuat thei melo awangin khuwa an zon hota a ai thura le wal upa te chu ven buka omin tlangwal te chu an chang khan lama an kirtir le taveka tikhan than tlang la si le pasal tha ai niara chen riat na chu kan lo chiar zo vele ta e than tlang la si le pasal tha ai niara chen kuana zing khovar eng moi taka ni lo chuak chuan thing semol le a che vela thing ding lian tak tak dain atla khu te chu a chun tlasura van ranga te chuan mute an leng siawa ralveng tur te po in thlakin pasal tha ai ranga le a hoten an veng ve thunga an boruak chu ritle ma se nu then khatte ero lo lama me I lo lamin an liam zunga ai niara pon chul ram frutin me I lo dap turin silai apu chuak ve poka thing semwal thanga ngodur khup tiau lui bula in phar duai azau zong po aton tir atanga le lam chuak tur chuan ni khat kal zat hi ani a chungo pui satin reng te tual chaina lungmak ngo a nge me chuan ai niara chu awak luta thing lam atanga ngo chung lua chomakal vela hian lunglian em in phar duai mai hi a oma a mutu te soidan a in anglo veka muto ten an mu non le pon a ma a an mu anglo deuh zela an mu thin awangin lungmak an tia ango minga po lungmak ngo an ti pha ta hiala ne then khat chuan chu lung chu a thang lian thei ni in an soi ne mitin ngai dan tlang lon bera chuan eng emo huai emo la si te emo tal chuan an chen chil ni in an ngaya ai niar chu alu drill dewa sajuk ki moi zat hi a muta lau mai aki chu moi ti in a it kher meya a mitha a chuan an lu ka chunga a han tar vela moi ti in adu thu asam khero mai
ka ngei tumin asilai chu atin ko wa a thli thot dan le a hlat dan te a hisap fel nu chuan asilai chu lung mak ngo a chuan apuak khok tarum ruma sazuk chu azuang zoka apia chuan atlungala sazuk omna lam chu man mo taka panin asilai zen aso ngal sok sok boka sazuk tlukna athlen chuan sazuk thitur chalchang chuan ake alo khong det deta atin uluk boka sazuk malam atanga a ira tak asilai mu chuan adeng hi alo ni a ai niar chuan sazuk chu tloin lado cham tawang wanga lado cham zo chuan moi lutuk meya mei chenuir her hi a kheta tlat mai a hoi kwal ruaya ma se engma mu tur om silo nuiri la chu a uar tol ema ti tur hian ala nui hera chuti lai chuan rim tui em atluka rim tui ala hriat ngai lo bokha alo nam le ta chek mai ai niar chuan lasi an om ngei ni in a kheta a e khai lasi te u in poi ka khoi ani chuan mi han ngai thiam hram ula ka hriat lo wang ani e ati lo lawa a aw zo chuan nuiri chu are ta thap mai thil rim tui em po chu are ngal veka ai niar chuan mak ati kher mai sazuk chu a ke hnung le ma a nanga phuarin aputa nola man mo takin akal loka nuiri a hriat le rim tui em te chu angai tu aneu newa sal thiang anen dai an fan tuma rim tui deuh an hriat nen khan in ang chia in a reboka an khoram le a che vela chuan lasi an om nge ni in a ring ve ta a kola ni aliama khuwa thim chuan pasal tha kap zam hawin ai hiar le chal thiang ate valrual somsari zet ta chuan ralven na thokin sang khana an bok thapa ai hiar le tlangwal pakuaten venbu ka tang khuwa an thlir ve boka zan masa ang bokin thla a eng le wo boka khoral muang ningat sezong sor thla eng noya chuan a kop te in di rialin tlai khuwa an var nge hang le suang tuana a lom nu te don lung ruk an fa mol lai chuan thok le khata engram sa nge ti po hriat lo hi rim em mai hian aron ram ta ruai mai le pasal tha kap zama chu an en thapa kap zama chuan enge ani ka hrebik lo alo ti ve maya chutianga tuibur mom da vel a ram nu chuan are hian are le ta tlok mai tlema rol thar deu then khatte chu an jam tan ta der maya kap zama chuan naute u lau hlek su zan vak ram ri mai ani kha engtin ma min ti lawang ti in rol thar ta chu a hnem mola ven buk lama ai hiar te pon chu ram ri chu an lo hreve tho mai makti in an ngoi thapa chutia are le tak tlok nu chuan an ngai a thalo tul mai le ngala zan masalama eng emo mu an lo nei bok nen ai niar chuan eng po chu lo ni se an ngam mani chuan lo kalmol ro se thian te u lawin lo zam hlek su tin a thian te chu atong thlamuan ve boka in ring renga omin thil mu le hriat nei in ringin mit le beng an len ngun hle a ma se engma hriat tur om lovin zan lai ar khun hun om vel an thlengta nakina chuan thlaeng hnuaya mi ron in zui dia hi ral khat atang an muta a ai niar chuan zo khuwa wal rual thin rim ron erlep te nge anni aring hal maya tlangwal pani in tirin thingsemuala changkhan an siama lo in ring thap turin thu an thlen ngala changkhana omte po kholamin an lo hriat theinan voi thum zet tal kuang an khong ri ve ngal kawa
rei rial lovin zo khuwa wal rual te chu an ron in zui ko ing nia rei rial lovin zo khuwa wal rual te chu an ron in zui ko ing nia thing semwal lu dona chuan an ding deta tlangwal som rual vel hi kalmasa a in tirin midang zong chuan an lo ngak thapa thinglam ven buk ero kong atang mu mai theilawa an siam awangin an kalpel to a ai niara le tlangwal pasari te chu in ring ranin an silai kausa thapin an tin ko wa to a zo khuwa tlangwal som rual te chu an kal zela thinglam lamin sang khan an siam na an pel po chuan thinglam wal te chu tuma che du lovin an la ngak thapa thing semwal an pel don tre pa chuan lo let le in zo khuwa wal rual anol puya lo ngak tu te chu an ron po le a mi tuma an lo nia an hriat thu an thlen nu chuan kalan siam le chanta a hnung lama kalten thing semwal an lut ve chanta ti oma chuan pasal tha kap zama silai apuak ri tadur mai le chu silai puak ri chu in do tan na dar ang mai anita thinglam wal rual somsari zat te chuan kong ruam chunga zo khuwa wal rual zani zat te chu an han sai ron tak tak mai zong zo khuwa wal rual te chu an thal phok phoka silai an ka ru ve le chuan mau fei thanem fe an siam sa chuan an kho thale ta zota zo khuwa wal rual te chuan chei po an ti man lo ani bere an thal top topa an che teng tunga ma se pasal tha soilu ta chuan anau te chu leya bok turin ati hloma zo khuwa wal rual te leya an bo tak vek awang chuan tu tenge nung dama la an hre thei talowa pasal tha soilu ta chuan ti fu a in ti man kher mai ma se hling relo veilama tang chuan lung aron lum le ta rui mai le lunglum lawa ning de chu mau fei zum za thian aron thil tlang le angal zok zel boka zo khuwa wal rual thinglam haldar vek tum tu te chu an chan a che ta kher mai avo tu ek che an soi ang mai mi za don lai an tlu ta reng maya thinglam tlangwal te ero tuma hliam chete nei po an la lawa soilu ta chuan nau te u nung tol phot mayang u ti in nung lama chuan an bok wak le ta zota thing semwal chu asana ading masa te chu ai hiara le tlangwal pasari te chuan an lo thal ve le ngal top boka zo khuwa wal rual te chu an mang ang tak zeta rol thar deuh te phei chu an tra o tuo to reng ani soilu ta chuan nung lama tanga lo sai tu te chu an silai rik dana tang an tam lo ti a re thiam ngal maya an kalna lam tur pia nga an dang zel si awang chuan apan na lai ber nung lama kal lui tur chuan anau te chu a fui mola an thei angin an kap let ve boka mi zarwal zat te chu ai niar te pariat lek chuan an kap lu seng lo ani bere pasal tha kap zama chuan zo khuwa wal rual te che dan na tang chuan an thian ven bu ka tan kho ai niar te chu pui an ngai ti a thiam ngal wata an tomna atang lo chuakin zo khuwa wal rual tlan siat tum te hnung lam atang chuan an ron bei ve ta thunga malama ai niar ten dan tumin an lo bei ve boka thing semwal lam chu mi an tam awangin zo khuwa wal rual te chuan tlan san tumin ai niar te omna lam chu an bor na sabika an tam ne rima karlawa tlangwal ho chu an tlu ta phok mai ai niar chau awang ta ma se pasal tha thi sen kai a tha tu te aya midang lam dik ai niar chuan tlan siat atum lo kher mai abula chem tlabal chu charin akut ni chuan chem ahum ve a
khong e keima ai niara in chitak tak teng o ti in zo khua wal rual ron hnaya piang chu alo sat sok soka tu tema chuan ton tlang lui mi a an ngai lo ani bere nung lama tang pasal tha kap zamale anauten an ron nor boka kap zama po awang lai mang lek ti taka a che arang boka a chem sin zung sei zet chuan milu ala hnem le te mol mol kher mai ai hiar chu mal tlat ni ma se a chuan rangin a kut thlak ana boka zo khua wal rual zinga voi khat asa fu thole thei an om lawani tuibur huam da vel anin phek noi nu chuan a tu te lam ve ve po ding an khat ta phar mai mi somma vel ve ve bak an to om love soilu ta chu a hoi vel ruaya pasal tha ai thura le pasal tha ai rang te an tel ve lo ti a reta a phur pha khero mai amazon po avai eng duaka ai niara po mal tlat ma se khoi fu thei anom tlat lo avela chuan ruanga in thua thip tup to a soilu ta chuan chutia mal tlat ta chu anau te bi in phek noi po a abula chetla thin ho chu huin ai niara chu an ron thur bing ta renga chutia ai niara an thur bing chu kap zam chuan alo mutlat mai chal thianga huin ai niara pui tur chuan an ron thlur bing ve ngal boka soilu ta chuan varul te chu awin kap zama te tran na lama bor tur le ai niara an bei chunga thinglam varul te lo dang turin a hril hloma anaw som rual zat chuan ai niara chu an din hual boka soilu ta chuan ai niar in pelo ani chuan ilu kalak nge anga yang ativot rea ai niara chu a then suka ai sepon fen feng to kleka doi zek ma a hian ka in pe mayang mo soilut zan ina hian ilu kalange nge yang alo tilet ve khau mai soilu ta naute hual na chunga chuan an in ve ta theu mai le soilu ta chuan a chem hriam farhan chuan aron sa ta soka ai niar chuan rang lutuka indangin a person zau boka a hual tu te ban pa ka a chuan an lo vei vung ve ngal fur boka tlem te in an hual zim hriau mai le ngal hual zim zela bo ron an tum ani ti ai niar chuan a hrethiam ve ngal maya soilu tan phim khur taka aron beile chia chu a chem lo khap leo chuain zo khua wal te lama chuan anam ngal soka tlangwal avanek boilai chuan ai niar chuan a hnung lama mi te chu in le hoi thutin a bo ve ngal boka chu hun reilo te chu a man tangkai lo chuan a tan dam chu a ol sam don tlat lo ani tlangwal ho om zona chuan a chem chu a vei zoka tlangwal ho hnung tol le person zau te in rin le ma chuan mi te aya a chuan ranna mang tangkain tlangwal pahni ngala tak chuan a chok ngal moka midangin ronsa an tum lai tak chuan leya alum tola an hual na pon lama chuan alum chuak ta deya soilu ta chuan tuna that nga ru ativin tuara tlangwal pathumin sa thluk top tumin arwalin an ron sata ai hiara chu tong khat vela hla a anung tel data zo khuat tlangwal pathum chemin an sa thel rual chuan nei le ngal thutin tlangwal pathum hong zona chuan a chem chu a han vei vung vele to ngal zoka tlangwal pathum te chu an hong atang thisena lo chu ngal tuama tulu ma bung lo ma se dam chuak le tur chuan mi hring ti thei pi alam angai to nge yang soilu tale anaw chuam bik panga te chuan arwalin an ron sa ron vele ngal zata ai niar chuan a in veng zo don lo ti hria in a hnung lama chuan a zuang son ngal vata ai niar zuang son
ron nei masatu tlangwal pahnih te chu an dul zona kun chungin alo sat sen le tatuai mai ma se adin chuwa a in siam rem le lai tak chuan soilu ta chemin aban vei lam ban bula vunpui chat thot khopin aron sat thoi thuaka a thi du phian le ngala tlangwal pahnih ten aruala an sat le chia soilu ta chuan asat vele ta ngal boka ai hniara chuan tlangwal pahnih te chem chu a kham phei zonga lo sat lewin a chem alak le zongin an hong zona a hloi le ngal zata tlangwal pahnih te chu an ang bora an ka atang thi sen chuakin leya chuan an let ngal topa ai hniar po soilu te chem chuan a hliam le ta tho mai a oma chuan seipir khap chen zat hian vunpui chat lo dewin akak duaya soilu ta chuan kha o keima zo khuwa lal thang banga pasal tha soilu ta kaninga ye tin ai hniar chu asang ta buana ai hniar chu lo thleson zoin soilu ta khupa atlo khat le ta zo mai soilu ta chu atlo thela u achet buai lai chu in ai hniar chuan soilu ta kauki a tak chuan a chem tlum mok khobin a sat ta sok maya soilu ta chu a thing thi hnoka a tule ngal topa ai hniar chuan soilu ta le anaute atuk zal hnu chuan kap zama te lang chu a hoi zoka kap zama te po chuan an non nor tlang thuak to hi alo ni a zo khwa wal rual ten ai hniaran soilu ta a that ti an hriat chuan an zam cheta kher mai ma ni sahim na zongin an tlan cheta veka zo khwa wal rual tlubang som thum rual vel te chu an tlan liam hnu chuan pasal tha ai thura le pasal tha ai hranga te po an pol te nen an ron thleng ve chi a ai thura chuan e khai kan ron tlai che hle ani mo in lo zo man vek tlat mai in cherang om kher mai ka ti in thiam lo deuh hian aron tia pasal tha kap zama chuan lo chhon vatin tlai la lowe kan van nei asiamin kan zo khuwa te chuan minin thiar fi hlim san ma lawa alo ti vara ai hranga chuan kan tel lo po in zo khuwa te chu in nor hne khop himo in huai sen kher mai in le ta tam an ni om si a alo ti ve boka zan thilte ani awangin ruangan seng hoi zo chuan kholama hobik om lovin tlangwal panga chau lal hna thuthleng turin an tir ho a midang zong chu thing semuala chuan an mu ha dam ta hloma atuk jing khuwa alo war chuan khuwa a an chhodia dia pasal tha tele lal upa te wal upa te nen lam chuan an kal zer dan tur ngai tu in ro pui an rel le ta a reitok fang an soi hnu chuan lal rang chuna chuan ka upa te ka pasal tha tele wal upa te in zara in rem ruat na le in tho rim na awangin tuna chuan kan mel ma te kan le theiri ani a ma se tuklo kholal thang chi na khan aseruk la in min ron dei atum nge karinga ama ai khan kan film khur zual angai don ani tin zo khuwa te nen hian unau kan ni thina tuna kan siat lai hian in rem thu soipui ta zok mai ila leido nei khuwa ni ring ai chuan a tha in ka hria enge in ngei dan le ti in angai dan chu a soita a ai thura chuan kan lalpa nge angil na in a ro rel na hnuaya a minga upa lo ni ve ngot po hi a ha dam thlakin a thlamuan thlak thin te e kan lal berin in rem pui adu chuan keipon tha ka ti viawe aron ti ve boka midang po chuan tha an ti thu an soi ve clear boka lal rang chuan chuan ole chutia ka pasal tha tele upa te wal upa ten tha in ti tlan chuan
tu tenge zo khuwa chuan kal anga rem thu han soi pui chu tu mang le tui bo nu aru thei to lo ang bokin an wal rul te lu kan lo la nuan to si a an lo thin uru viau theya an lo lom viau po ani thei thawa maro chu palai kal tur chuan chal chang ve deuh tak ni angai nge yang le atile bau bawa upa lian shima chu alo tong chuak ve ta lalpa eng kan ti ve thei a zeng ani lawa lo soi ve chen po hi thil nuam le moi po ni zo zain ka hrelo maro chu atminga kel chal chan han chan ta ka chuan i bo pui ngot thula va om su kei ka lo ngai dana chuan pasal tha pathum kan neya an zawaya kal ero tha ka thi hlek lo eng emo pal thleng thula pakhat tal khuwa an umanga yani tin ai hniar hi pasal tha te hnung dol zo zar ani to a ani po hi a thian chal thiang anen kal ngei se tin upa pakhat tal an kal lo chuan thupui hlapui vei tur an ni si a upa ni bok pasal tha ni bok ai thur hian ho ta se du le upa tlang ruma po kal ve bok se enge in ngei dan le ati chuara lal rang chuan chuan a thaviau takang pasal tha te a chuan tu tenge kalang le pasal tha ai thura ero akal nge angai si a ati zom zata upa lian shima chuan lalpa luchum ban chum huama kal angai dona midang kal ai thinglam tan chuan ka fapa kabza makal ro se atile a lal rang chuan upa lian shima nge alom om thine khuale tuite tan in thanem pa fa chin mang take o ani chuan upa tlang rumale pasal tha ai thur hoin pasal tha kabza male ai hiarate chal thiangate kal ro se o ati thum dupa atuk zinga kal turin anti tuta a zo khualal ina chuan lal thang manga thin rim ha chang thial bap phian avei ton seka karam ka sa phela naute duat takin ka duata ka khomi le sa ang main ka ena min thung ru na chu a khatal chal hle mai lo ngai takro u lal thang manga poi soi lo om zia hi an hredona lom ti in a upa te ma a chuan a in vo pung na samaya chuti lai chuan lal ina lu dil thom an sia a tlang au pan han chiao au chu a rak ta teng tung mai lal le upa te chuan an en thapa lal in chunga chuan pasal tha chal hira aron pet lu thewa lalpa tuklo lal thang chi na chuan ka fa palu la tu le an lallu ka du ti in aval rual mi zanga zet aron tira pasal tha tenen pona son an ding thape zolpo an du lawa thinglam pana kalngal an tuma tlangwal kongko mu tu tur an mamo ti in lal thang manga chu a hril ngal zunga lal thang manga chu pona adak suaka tuklo khowal rual tele pasal tha te chu an lo tling mura ading peu ewa tuklo pasal tha tele wal rual te o in mel mu tluka ha adam thlak hi tuna kan din hmuna hian a om lawang nimin lam khan kan wal rual te thinglam rung turin an fe chuaka tlangwal som thum chau an ron kirani nang ni ero atamin in tam hne don shima maro chu fim khurna lo ula basanga mot chi an ni lawang kongko mu tu tur cheu chu pasal tha chal hlir hi ni mai se anaw tenen hian an zui don cheunia ati zom hala tuklo pasal tha chuan vor salbura chuan a tha alom zo khuwa walte tha kan momo lawe an khokong min ko mu mai turin kan ti ane thinglam chu mai vapa kan chan ti rang tuklo lal poi soi chu thi na ani kalngal kan du
in pasal tha te chu han tir ta che ti in a chapo al ar kher mai lal thang manga chuan pasal tha chal hlir chu tirin tuklo wal rual zanga zet tenen chuan thinglam panin an liam ta nga la thinglam le zo khuwa in rina an thlenin chal hlir chuan helai hi thinglam te ne na kan in rina chu ani a heta tang hian reikal ani to lawang engkim in ruwa man fel sa thlap a that karinge ti in pasal tha chal bura chu a hrila pasal tha chal bura palian zet hoyuvul uvul chuan a that chu tuklo wal zanga rual zet tan chuan ruwa man na dang angai ka hrelowe ma ni ma ami theu kha tha tur ani mai an pasal tha ai thura an ti kha keiman alu kala ang tin an lal fapa sang beralu la tu po keima nge in alu kala turani ang an lal ero a thei ram chuan salahon kadu e ati cher mai sal hira chuan aril ru te chuan ibasanga mongota ichasual khopang le khwal kai meu pasal tha poi ral te ti khai ai thura i ma chon huna chuan idu ai i lo palian ho lawang ati ril ru neu newa kalan siam le ta luyan dai phaya a malama mi ten le lam kam an thlen chuan an ma a mi panga an loading thap mai a ma sabera kal chal bura chuan vin zatian tu tenge inni lo kiang ro u ka chonin a hem palang cheu ati khur khura an zinga phan chang der chuan rum zata mel letin alu ilak chak em thinglam pasal tha ai thura kani ati changrata chalbura chu ameng phok lekleka nang himo ai thura anti chu ni chea khonge ka chem laka himdam ram lo tum ta che tin ai thura chu sa tumin aron pan ngala ai thura asa phak ma chuan ai thura ma a tak ai niara ron tla zepin khwal kai pasal tha ti ha angai love in lal fapa sang beralu la tu ai niara chu keima hi kani e angam fa chuan kalulak chu han tum chin ula ati vele ta cher mai chalbura po ading deta chutia ama a rol thar lo dingam chu mak ati in athin rim zual sowa nawa nang himo ai niar chu ka chem hian rol thar le pasal tha a thiar thiam lawania ka ma a ding chu ma nilu zuar an ni e ti in ain vo punga ai thura chuan taite hei chu ka chan pual ani e lo om son la tuk lo pasal tha hi alu ka han la lok nge ti in chalbura chu tham lo zet hian a tong khum ve saka chalbura thin rim to katling kher mai a tha alom tu lu nge kalak ma sak zok don cheu in thlang fel vat ro le ati vin tuara ai niar chuan kalula khan tum masala mole i thei ani chuan ka u ai thura hi i bei thei chawang alo ti le a ma se ai thura chuan taite lo in rol to su hei chu pasal tha te buaina ani lo hnung tol ro ati ram ta mak mai ai niar po chuan a u ai thura thu chu a nial ngam ta bik lova ai niara a tol son hnu chuan chalbura chuan rang le na em mai hian aron sa ngal soka ai thura chu alo person zawa aron sa non le ngal fura ai thura chuan a chema lo in dang tlewin chalbura om zona chuan a vei let ngal zuaya chalbura po nunglama akat ve dora nui vur vurin kan thinglam pasal tha chu i bei tlak don hle mai thei top chua bei pui tur hi kala mungai lo wasin han tang deuh te le ti in adeu so lui ngata ai thura po chuan chalbura chu akhir hle ti a hre thiam ve ngal thowa thiam na le tharuma ne chi ani don lo ti po
a thiam ngal mai renga ai thura chuan rang lutuka a chem vein chalbura chu anor ve ta a chalbura pon rang zeta ai thura chem lo khap perin a him thei zela chalbura chu lui kuang thleng a tol tharok mai kha o keima tuklo lal thang chi na pasal tha chalbura kaninga ye tin ai thura chu aron nor let vele ta ai thura chu nalua omlowa rang zet hian asat ngal sok soka ai thura po chuan rang zeta lo indangin a hnung tol ve hun mai mautluk khat thel an hnung tol nu chuan rang lutuka kun zawin chalbura ke a chuan atlo ngal zo boka chalbura chu a pei khuta ai thura chuan chu hun rem chang chu in a han sat vele ta sokka chalbura chu zuang zokin ai thura chem laka chuan a him le ta ma se ai thura chuan thatha lawa nor chhun zom zelin a rem lai a chuan a sat soka chalbura tan phet laklo chu a tol huna lui kuang kheng raka tolin khup chen vel tuya chuan anin beile ta thial mai thinglam pasal tha tele tuklo wal rol te chu muna an lo tang na sakher mai chal hira ero a thin lungin thinglam tan jok ma se a chung le kuate omna tuklo kho thurual pui zo khuwa ani miau si a ril ruput dan anga a che chuak ve theilo chu hre om ati in thinglam pasal tha te maya khap lo kher mai tui chim chin tang lam khat vel khup chen vela thu ka chuan thinglam pasal tha ai thura le tuklo kho pasal tha chalbura te chu anin sat soka tan phet laklo chalbura chu a chan chelam khet zela ma se ai thura chem laka chuan a in veng thei zelin a khoi let ve man meu lo ani bere chuta le a hnai berading tuklo tlangwal pakhat chu zuang vakin ai thura hnung zanga tak chuan a vasan ngal soka ai thura chuan a hnung lama tlangwal lo zuang chu tui perri hreman ma se a in sa seng kim man talo a hnung zanga chuan kut chang chen vel zeta thu kut pha pahni beng vel zeta thuin tuklo tlangwal chuan aron sa ta thoi mai le thisen aluang ngal ngwa tuya chuan abok ngal thlora tikhan than tlang la sile pasal tha ai niara then ko na chu kan lo chiar zo le ta a tin ngai thatu tena min hriat sak turin kan chiar dan a style vel hi adang dangin kan han chiara tha in ti zong in du zong ang kha comment na lama min hril hre thei ula kalom hle ang tin choroi channel hi WhatsApp lama group siam ani a WhatsApp group lama ve du tan comment na lama phone number in da don ya than tlang la sile pasal tha ai niara then somna thinglam pasal tha kap zamate ai niara te pali chu an tlan phei ngal zoka ma se tuklo wal som ni tha zet lui tui ron dai kai ma sa te chuan lo ma chonin an lo dang tatlat mai ai niara le kap zama chuan tuklo wal ro te chu an sam ngal buana chal thiang ero upa tlang ru ma chuan abana chel betin chal thiam tuna hian tlan hota wangla khua a thu han thlen watla keini pali chuan kan lal le khua le tuite tan kan nun kan hla ne han ti ang che tin pasal tha ai hrang khan tlangwal zong khom che thing semua la khan tran in lo kho don nia khua an lu ai chuan in tang ral rei tur ani ang kal ngal ro le
ati vian thaka chal thianga chuan lal upa meu iza hle mai ma se thian te thina ko tlanga dak ka kalsan theilawang nangma han kal zok ro ti in tuklo wal lo nai ber chu asa thlungal topa ma se upa tlang ruma chuan abana phi sokin chal thiang tlom ngai na hun ani lowe keizong ka upa to a man mo in ka kal thei don lo nang tlangwal chak tha a man mo in tlan hal wang wang ro thinglam kho him na chu ikuta a in ngate I thlen mat le kan nu naute an him ting ani mai ati zo chuan tuklo wal rol te lama chuan atlan phe ve ngal zoka chal thianga po chuan thil om dan hrethiamin kholam pan chuan atlan ta ngal puata ai niara le kap zama inkar an hnung dewa chuan upa tlang roma chuan tran kho ve in ai niara le kap zama te hnung vengin ralan hliam nu la che thei si te chu alo sat ve soka kap zama chuan a chem man thiam seizum hriam zin zet pani chu om zenei fahran hian alek kwal zewa a chuan rang boka tuklo wal te chu an thal ngal phunga ai niara pon a chem hriam zet chu avei vung fura karlawa tuklo wal som ni rol zet chu an tluta vek mai renga midang lui kuangal om wal rol te chuan ai niara te pathum chu ka ron rep tum hian silain an lo tin thaba ai niara chu ameng thi prama mi pafa mi beingam in om to na nge a han ti tuara chu vele tuklo pasal tha chalbura chuan nawa khatia in hampur lo khan I u hi ron boy som wat tamai che naute u engtin ma lo ti su nungdama lo om hian phu ve viawe hetiang renga huai sen le in sual thiam hi kala mungai lo ti in ai thura thi sen lo na satwanga engma hrelo tuya thlum bai tur chu alo pom reng maya ai niar te chu an tlan thlawata ai niar chuan ko in asoi noka ma se sang tu reng a om to lo adang la pa avot vek boka ai niar chu amitui a farfak fapa ai thura ku chu upa tlang ruma ku atirin zoi muanga ding chuakin muang ban char hian tunge mi in ring lo le pasal tha te in bei lai kut lo thlak tok le ka huai sen kha ati cher tamai abul naya ding ai thura sa tu tlangwal chuan khur hlek hian alo en ngota ai niar chuan amita en kalin ilu kalak lo na chan tur soiro ati vin tura ai niara vin rual chuan tlangwal chuan azuna che thota a khur loka amitui a parol kuang boka ai niara chu khap lo lek hian a en renga chuti lai chuan a ngonga chuan salbura chemin aron sat ta si amai hetiang mido izep mi in rin lo lai khoya pasal tha te chet khal tum hian dam ve reng a phu lowe ati tuna kap zama chuan ai thura chu a thlek wangwanga a thiam ang tokin a en kwal zungzunga zoite hian ala thilowe ati thop sata tuklo pasal tha salbur bok chuan in pasal tha ai thura zara ka za ngaina kalan tirange tuna hian kal tawang wang ula tuibur muam da vel oma kan ron che chuakang tuibur muam da hun om vel hun in nei ani chu atia ai niar chuan in bei puya chau hi a han tunga ma se kap zama chuan lo chel vatin ai niar beng bula chuan I u hi ala chat thlalowe man mo in kalpui vat ila engtin newa ti dan a om thei mayang tuang ti cha lui lo mayang atia ai niar po chuan a u ai thura chu adam thatle angai ani ti hria in alo bu ve muta ai niar chuan ai thura chu aponola
upa tlang ruman ma hruain pasal tha kap zaman nung a dol thunga tuklo pasal tha chalbur chuan man hmong cheu tuibur muam da om vela kan ron zui don cheu ani zangai na kalan tir to lawang ti in aulung lunga chol lawa tuibur muam da om vel an tlan nu chuan a hniar po a in a tholoi loya kap zama chuan khonge kalau chok ang che ti in puak chok hi a han tuma ai hniar chuan nilove naute om ring laya pasal tha lo chet ve angai lowe tia phal loin apole tanola thui an kal le ma chuan tuklo wal ro te thom an hre phata upa tlang ro ma chuan heti ani ngat chuan tuma kan dam chuak hau lawang le ti te u kong tum hi i pen san tiang u atia kong tum atang chuan peng thla in tuklo wal ro te chu kalbo san ram an tum ta an pen thlang na zona tak chuan pasal tha chalbur chu ading wang wanga naute u kan mi te hian kong tum an pen san tlat mai helama hian an kalani an nung kha chui zui ula le nga lang ule tin ama chuan ma hruain akal ngal zara raivak lawa chuan kap zama chuan tuklo wal rul te thom chu a hre thei ta kan tuklo wal te chuan kan nung anon chui tlat mai ati chuaka upa tlang rom chuan liam pui tuar kan ni sia min phak thuai don ani hi ma se thi pon ruam khata dam pon mual khata o niang alo ti ve boka ai nira chu a u ai thura pachunga kal ani boka a thlan na tir zoi zoya a tho hoka kap zama chuan khonge ai niar tlom ngai chuan hun po ani to lo hi kalo chokang che nakina mi sok le mai don ania tin ai thuro chu puak a chu vele ta upa tlang ruma po chuan ni ai niar kap zama kha puak tir ve to chaw noka ipuak bik ten kan kal chak thayang a thu rima ai thura hi kan u nau pa a thima var a sura sa thulawa rale sa kan bei pui engkima kan sul sutu ania nang ain kan ngaina lo chung bi khau lo ania alo ti ve dap boka ai niar po chuan tran kho loin ain sok tir ve ta a tuklo wal ro te chuan an ron nei ta kher mai ai niar chuan ti hian kong tum lam panin kalta ula kan nu hi thup kalo tumanga mun danga hroi pen kalo tumange thing semual chuan hnuai lama khan ron kwal lu pui ka tumanga thing semuala pasal tha ai rang ate khan chan khan lo siam se a tha ange tin a ruwa man na chu a soi chuaka upa tlang ru ma chuan a tha viau mai roi peng tu kan om lo chuan kan vai hian kan thi pha nge yang ma se han phim khur hle ang che o tin ai ni ra chu an kal san ta ai ni ra chuan an nu chu na thela vur vekin thlang lama langsar taka a nu chi in akal le tangala bai sei le du thu sam ang nge in tuklo wal ro te chuan ama nu zok chu an ron chui zui ta nge ya a thut na thing zar tlang chuan nui sukin han in fiam tak tap tiang umiang ati sapa abula hruiza ma sun uain a in then phei ngala tuklo wal ro ten fing thum vel zet an zui nu chuan nu an hlo tatlat mai an ma ani nu ba eng nu ma mu tur om loin na thel ro atling tur ringata pasal tha chalbur chu khuwa thlirin hoi vela nauteu kan thinglam ho khan min bumani kan omna hi tlang bul thut ani tlat mai engemo ruwa manna an nei nge yang phim khurang u o ati man sawa mau fei aron thlok zuaya tlangwal pakhat oma aron sun tlang zok mai le chimi zo chuan a in tot zelin mau fei pali aron thlok le a
tuklo wal pali an tluk bel le ta mau fei lo thlona chaklam chu kokin chalbur chuan nauteu khilama khian le ibo ang u khai ati tuara chaklam pan chuan an tlan chho ta huma mau fei lo thlo chuan a hmun an thlen chuan engma mu tur om loin nimbuk le thing buk bak engma alo om lo chutia an ding chia chu a in tot zatin mau fei panga bok alo thlok le ta fur mai le tuklo wal panga an tlu le ngal thlora chalbura chuan thinglam mido ise pho aruk rala mi bei lo khan miron bei che u ativin tuara a auzo chia asir lama ron vung hler hi a rengala rang zetin a person ngal zok boka a bulading tlangwal oma tak chuan a mau fei aron bur le ta vu mai tlangwal atluk rual chuan midang po an tlu vele ta topa tlangwal panga lai an tlu le ta chalbur chuan nauteu hetingot chuan a thadon love kan thinglam walte hian kan hmu ringot po an hlau ani ber hemo titeu chowat ila thinglam lungdo han po phot itum teng u atita kongtum po chho masak phot tumin an chho le ta kongtum an thlen chho chuan aron thleng chho masa tlangwal panga te chu a in tot zatin an oma mau fei burwa chung hian anon le thlale ta hon mai chutia ama tak mu tur om si lowa mau fei ne na ron kho thin tu chu tlangwal then khat chuan rammi ani an ringa an hlau ta kher mai ma se an ho tu pa chalbur chuan rammi in mau fei an sui lul longe thinglam mi do je pho thil ti mai ani hi ati tu na chutia an ma ani in fui huai to na an chol khomon lai chuan mau fei alo thlok le ta fur mai le tuklo wal panga an tu le ta ma se mau ron thlo na lama chuan an rin thuka ta chiam maya wal rual zanga zetten an han ka ron chia mai chu sulai tlangkar chu silai puak ri le silai zen rimin akhat ani bere tlema rol thar deuh te tan phei chuan zam chiat na tham ani renga silai ri are anu chuan zen khukara fi alo ruai hian thingluang phe na tang ai niara muang changa ding chuak them hi an muta salbura chuan thinglam mido izepa tlan chezen lo khan miron bei da che tuk lo khopa sal tha chalbura hi malbaya mi chawzan lo de wemne ati tial le ruana ai niara chuan rum zeta melin amau fei chuan aron khole ta zoka salbura chu rang lutukin a person zawa atnunga tlangwal oma chuan mau fei chu apur le ta vu mai a khona dan le a chen ran dana chuan mi pa ngai chunga leng ani chalbura chuan a hrethiam ngal maya an thian pa oma mau fei bur vu an en zok chung chuan ai niar chu alo bo le ta dei mai salbura chu au teng le chuaya ai niara tlana lam nia an hriata chuan an zui le ta ai niara chu man mo taka tlanin tuklo khowal rual te lam bun na rem sa azong le rana tuklo wal rual te pon ai niara chu nang chim man nge tumin man mo bakle ngin an uma ma se ai niara mi te chunga leng nang chim tuma an chuan film khurna hlo tirin an van duina thleng le ta kong chak lama tang chuan mau fei aron kho le ta zota tuklo wal panga chu an tlu le ta reng mai chalbura chuan ole naute u he tiang reng hi chuan a thadon love he thinglam midoi je phi ngei sak to lo ila adu danin lo cheve mai te se mani in veng ton theu ila bing takin thinglam kan pan to don nia tin thinglam thlen wada bei wat chu atum ta zoka ai niara chuan a thei angin
bei zui zel thawa tuklo wal te po anin ven na lama an kal chak thei bik lawa chutianga ai niaran abai fe nu chuan arin lo lama salbura chu aron lang ta hlol mai tuklo wal ro te in zui dua chu mau fei boka a kho than le top zo chia ain her chu anung lama tuklo kho pasal tha salbura chuan silain alo tin reng he alo ni a ai nira po chuan sei eloin a enve kala salbura chuan thinglam pasal tha ini ang mo iche dan chu a fin thlak le mai ma se mi to isep ti om tok lek ani nang himo kan lal fapa sang beralu la tu chu ati zom zata ai nira chuan pasal tha nilowin thinglam wal pakhat ve mai mole pasal tha te iton huna chuan ina salo hle ang in lal fapa lu ka chok lai khan in thiam lo na reng kan nei lowa nang po hi chem tum ne na mi ma chon chu ni la ilu ka la khopang alo ti chang rata salbura chuan chuti mo ani atnu kalulak chu han tum la ti nia tuklo pasal tha salbura lu ila thei ani ngai chuan lu sei khuwa zong te lo ron ini to ang han tum chin ta che atile ta chur mai le ani renga lu sei lal thlang tla te jinga tuklo kholal thang china pasal tha salbura hi pasal tha ming langsar te jinga mi te hriat lo ber ani a ra rel athiam ba ka a huai sen na hi mi te hriat ti lo zual tir tu ani ome pasal tha ai thurate kap zamate ai hrangate po lusei khodang te hriat khopa pasal tha ming thang nima se chak dai do an ni awang hian ataka mu ero an tam lo hle a an ming bakin hriat a hlo lo ani salbura ero pasal thadang te aya lusei khotam takte nen khothen om an ni baka kholian tak tuklo khuwa pasal tha alo ni le zelo nen a chetla mutu an tama ani na ang taka a huai sen na le pasal tha ani zia mi ten an hre thai ani ma se thinglam pasal tha te ero chak dai do an ni baka kho chak lama tang thlang tla tir chau an ni a an che tho to dan tlang pui mi ten hria in an ming cherviau ma se an chetla zong mi te mu ani lo awanga an ni na ang taka ming cher lo le an chetla zong mi te mu ani lo awanga an ni na ang taka ming cher lo an la ni ma zoka khual thu thang pasal tha ang chau an ni ome he nga wang tak hian lu sei khodang chuak pasal tha salbura lu ala ani nga chuan mi te en dan adang vek do na ni ai nira chuan malbaya mi chau itina ani ang mo inaw te khu i awle si ange tin ain tong khal ngal an sata salbura chuan an ni chuan thinglam an bayang kein ilu kala ang alo ti vot raya ai nira bok chuan inaw te tlan silai i muhman lo tur chu apoi hle mai tin a chem chu a vilik zawa salbura chu apan ngal chera salbura po chuan mi pa ngai chunga leng ani ring thiam ma se ama aya ria le niam zok rol thar ai niara chuan king phatura a in ngai lo dewani a chem hriam zet chu vilik ve zo win ai niara chu alo sat ngal soka ai niara chuan lo in dang ma se a kut thlak anaboka a kat noka ai niara kat nok lai chu in salbura chuan a thatopin asa chhun zom le tamol mola ai niara chuan rang zeta lo in dangin leya chuan alum tola din chu le rual chuan salbura chem ron ving le chu a nung lama a person san le zawa mi te aya chuan rang ai niara ni lo se zong a ngong chu abung to nge yang salbura chuan nawa i bei tlak don hle mai kati han tang le deula mi han bei le ve ta che atia
ai nira chuan kan tran chau olom film khurna saro ka chem hi thisena tui hal ani hi alo tilet ve saka ai nira chuan chet lam sa in chalbura chu asat ve ta soka chalbura chuan rang lutuka achem lo la lewin ai nir ke chu a pet phet ngal thota ai nira chu leichara atluta rup mai chalbura chuan rang zat hian a chuk sa le ngal zoka ai nira chu alo lum son man lowa chalbura chu nui vur vurin nawa pilral imoi teu ther ther hle mai kha ai khan han tang le deuh te tin a deuh so ngal zata ai nira chu a tho them thema tuklo khopa sal tha chu i chuan muang deuh ani khamule kha ai khan i chet ran deuh angai zel don ani kha alo tilet ve khawa ai nir bok chuan na zat hian a han chuk sa le ta zoka salbura chuan a chema lo la lew le in ai nira na ka tak chuan atlo le ta sok mai ai nira chu alet le ta hona salbura chuan beizui mai lovin nawa thola chan han kho thale deuh te khai khatingot chuan thlan tuipo a farman don hleinem le thamlo zathian atilia ai nira po atlom la in athin rim ve ta kher mai achem chu mettaka humin salbura chu aron tin sile ta rang zathian salbura om zona chuan a pheizong in asat le ta zoka salbura chuan achema lo indangin ai nir ke chu a pet phet le tumin a han peta ai nir chuan a ke lo khai vata chalbura chuan a pet thel zuaya ma se du tok mai lovin a ke veilamin ai nir ke dinglam chu phe thluk top tumin a han pet le ngal zuka ai nir chu atlu thal le ta hon mai chalbura chuan ai nir lu sa phel phok tum chuan a chuk sa le ta ngal zuka ai nira chu alo the son zawa arang em hian chalbura ngonga chuan akuai ve thuta arangin akuai na boka chalbura chu abin nok nge a chalbura chu rang zeta thoin ai nira inrin ma a sa hlom top tum hian han tuma ma se ai nira chu kul khana dingin chalbura chu alo en kal to reng mai salbura chuan ai nira tun ranjia chu mak ati kher mai ama anga tong hriat nga ningat pheise zong atot hlel om tur zia po a hrathiam ngal veka ai nira pon salbura chu to khir ati nangiang mai arin ai alo tun rangin in suala thiam zek mai le ngala a u ai thuran chan thazok changa abei theikha mak atin a u ai thur chu angai san zual pha kher mai zolzim te a chuan an in vel a them thema chalbura po a fim khur to kher mai ai nira ke che chu a en rana a ke dinglam a khai le chi chu a dar zona aron chuk sa ngal zoka ai nira chuan lo dang tleu mai hi atuma arin lai chalbura chuan alo sat na tlat mai a dar chu a sat thla thela person man le ta lo se zong fom khomoi tu ani nge yang le ma se a person nu po chuan chalbura chuan alaron bo zui zel thawa ai nira pon a thei angarangin a chem chuan alo in dang ve zat boka an chem in khak chu a trek chuaya an chuan rangin in sual an thiam dun boka an vir zoka ai nira pon sat let ve in an in veng an in sat sol nei hlek lo chuan an in be ta fata ai nira chuan in sual thiama a phalo deuh emo ti tur hi ania ma se chuan rana ero ai nira chu a chung nung sok thunga chutia thei top chuwa an in be fe nu chuan an thlan zoya an ha dun to kher mai ma se thathla hlek an om chuan a chan che zok an ni don ti an thra chiang dun boka thi tha tak mevin charan khoa sutia thei top chu a chung nung zok ni anin chu lai chuan silai alo pok ri ta dur mai le salbura chu a per nola
thanglam ban pilvel zeta sanga chuan alum thla a hnuai kong tuma chuan a bok phek ta renga ai nia ra chuan silai rik na lam chu a hoi thuaya zo khuwa kho pasal tha chal hlira lo ni reng mai chal hlira chuan ai nia I tha amo chal bura mel ka mu tak lawa khan ka ngai a thalo renga ka mit ka lena tuklo wal rual jing tang put ruin ka ron zong ta chiwani kan man mo angai tlan watang tuklo khowal ruaten thingse mual an thleng trep to ania an tam sia I u ai thura a che thei box si lo an san na chaw hle don ani ati ngal sok soka ai niara po chuan engma soilem lovin an kholam pan chuan an tlan ta ngal puata tuklo khowal ruaten thingse mual an lu hnu chuan kong ko ding le vei lama tang chuan mau fei alo thlok thata fur mai le an thal ngal phoka mau fei ron kho tu te chu ka tumin an han tin ve tak na in ron lang zowa ron kho an ni awangin an kap man thlot lo ani ma se an pong ka ve thuai thawa thing lam wal zani rual zaten du to ka kong ruama tuklo wal rualte mau feia an han kho tak mai zong an hek heu kher mai tuklo walu pa thang vunga chu aw lovin tlangwal te u zam hlek su tuklo khowal rual kan zam ngai longe khonge in bei tak teng u khai kong ding lama khan tlan lon ula I bo hlum vek lo tengu ati tura tuklo wal rual te chuan kong ding lama chuan tlan lon an han tuma a oi boka tlan lon mai chu a hara phiana ma se thei top chuin a ko to pachang an ni boka an tlan lon thei tamaya tuklo wal rual te an tlan lon ta ka chuan ko panga thinglam wal rual ai hrang ho te den chuan anin sam ta noi mai le kong vei lama tan kho pasal tha kap zama le apol ti chuan latlan lon ve lo ti chu mau fein an lo kho thal ve top boka ma se kar lawa tuklo wal rual ti chu kong ding lam pasal tha ai hrang telama chuan an tlan lon ta veka chu vele kap zama chuan nau te u le lama kan tlan wat anga ye tia awin ai hrang ate pui tur chuan konga chuan an zuang thlata supa le lam kawa chuan an tlan lon le ngal sup boka thinglam khowal zani rual zet tele tuklo wal zali zet te chu thing semual dam dupa chuan anin sam ta buai mai le tikhan than tlang la si le pasal tha ai niara then som na chu kan lo chiar zo le ta